tuna hian inka na an chawl ri a dar kar chan ve chhung vel mipui inthiar philim na tur hun an pe a ti hian mipui ron tlan chian la awm zel ani ron tlan che phei zela dar kar chan ve chhung vel inka hi an chawl dawna mipui inthiar philim na hun an pe ani mipui lam ti hian an la ron tlan phei zela không ai tha khop mai hian CNDF le hual ngoram sipaite inkana wangin heiral tlan an ron lut zela hilampo khomoi lampo are du ko maya heiral tlan an la ron lu bel zela ni when ye hian ral tlan an lut nem to hle maya silai hi akha tokin ala ri reng ani hian ral tlan an ron lut zel ani hian SP te DC te le midang poimo te po helai hmuna an thut chila Dar kar chan ve an chol to na mo